Ka duhthusam tih hlawhtlin lawm nan eng i duhthusam? Nangmah. A ngaihawm thei ang berin a va nui a, a hma thu nula chuan bum nun theih angah a ngaiin a lem kual vel mek chu ni si a, mahse eng nge thleng dawn? Aw duat ka tai ni keimah ta tiin a hmeichhia chu eu ngawng ngawng chungin a phun sep sep a, Cindy nuam ti hmel chu a tai hlar a, a mitmeng pawh nawmna nasa tak vangin a ling hlar mai. Ani pawh eng ruai a ni bik lo, a tan chuan phuba lakna nuam leh dangdai tak a ni. Cindy chuan a hmangaih tak zet ni hian a lang tawh a, a tawngkam chhuak apiang chu a thlum em em vek tawh a ni. Hetiang tak hian a ni maw? Cindy hi a lo nasat a, mipa lo mamawh le. Bawihi Ramesh ai khan ka zei em? Sawi rawh, han sawi teh. Tih pahin a chul kual ruai ruai a, Cindy chuan si hlarh hlarh chungin, Umm, duat lutuk, i duhawm ber, sehchilh nawk nawk chungin a ti a, a si leh hliam hliam a. Sangpuia chuan hmuhsit hmel zet hian a nui a. Cindy chu rum ṭiah ṭiah a, a zi ṭalh ṭalh bawk a. Sangpuia chu a inbual a ni ngei ang a ti rilru a, tunah chuan a duhthusam mipa tawng ta niin a inhria. Hmana Sangpuia kha chu boring tak, Zei lo leh tlaw tak kha a ni thin a, tuna mi erawh Sangpuia thar hlak a ni ta, a nui sak a. An hausak zia lah chiang takin a hria, ruak vekin khum atang chuan a tho chhuak a. Bathroom kawngka chu a kik dat dat a, thawm chu reh duk mai, a ngaih a tha vak lo a, khum bula dawhkana lehkha them chuan a mit a la ta var mai, a va la a, a hmel chu a thim mak mai, a mitah chuan inchhirna leh huatna a inlar a. Duh tak, zan hlimawm tak min hmanpui avangin ka lawm e. A vawi khatna leh a tawpna ni nghal rawh se. Chuan mipai mamawh zia ka hriat tak vangin kei mi chak lo tak hi chu ka kal ta mai. Ka tlin ve lo ang, dam takin le. Ka pa, hotel management zir ka duh a ni. A nu leh pa te mitmeng phawk zet chu hlimna in a rawn thlak a, tunah chuan an fapa kha rawn let leh tan niin an hria. I duh phawt te chuan kan ngaihtuah ang chu. Amaherawh chu theihtawp i chhuah ang tih hriat ka duh a ni. Ka pa, i beiseina chu a thlawn lovang. Kum thum chhung hotel management zira phurna nena theihtawp a han chhuah takah chuan inrintawkna nen Mizoramah mahni intodelh tura hmala turin a rawn chuang chhuak ta a. Rim taka a beihna rah bakah a pa sum tlem a zawng pukin a ber ni turin hotel changkang tak chu a han din ve ta phawt a. Mahse hetih chhung pawh hian nula han kawp kual chu a la sim chuang lo va, zu erawh a taksa ti chhe khawp leh mualpho nan khawp chuan a in tawh lo. District dangah hma la chho zel a, a tira lian hluai si lovin a tah tawlin a bei chho ve bek bek a, a chhungten an pui bawm reng bawk a. Aizawla a hotel pahnihte phei chu room luah man pawh a to far far hle. Zahpui awm lo tak a ni. Chutiang rilru nei taka chet tir theitu chu Cindy ni tlat. Cindy tana ban phak leh beisei phak rual loh khawpa mipa chak leh hausa ni a duh ni. Hmangaihna hi chuan thil a ti thei bawk a ni. Chutianga thawhrim chhung chuan kum ruk zet a liam hman a, tunah chuan Aizawl tlangval to ber pawl a ni ta. Hmeichhia erawh nghet taka inzawmna neihpui a tum ngai eih lo. A chhungte mang pawh a ang tan ta. Upa lutuk chu la ni lem lo a, kum 32 chaw lawm a la nih. Chuan ka fa mi lo thleng ta a, tui khuai hmu a, tui ha ka thih chui tum ta a, hlauhna te hneh nan thihna chu hman i tum em ni? Aw. A nui hul hak a. Hmeichhe awm nem tak anga lang te pawh hi chhungril rorum tak in lo nih dawn hi tuimaw ngaihtuah chunga sawi a ni. A hma thu hmeichhia chu kha hmeichhia nen kha chuan an danglam alawm. A sam pawh a ngil ve siau lo a, biang sum la nei hek lo. A mitmeng lah hi huatna hlir a khat ni awm takin a thep ram reng mai si a. A hring nun thawnthu lah thisen rim nam rum rum khawp a tawm kai lo leh tawrawt a la ni zui. Helai hmun hi ka chhuahsan a ngai. Khawngei ka lang. Ka hre lo. Ka farm house min enkawl sak tu hi an khaw lamah a haw a. Chu chu engvanga min hrilh ngei nih? I farm house enkawl tura min rawih duh thu chu i sawi loh hram ka beisei. Nangte chu in enkawl thiam tur hmeichhia i ni lo hrim hrim a lo ti hluk a. Enge ngaihtuah phei zawng a hriat lo a. He pa bula chanchin a sawi chu a inchhir rum rum mai. Mahse police erawh a pumpelh thei mahna le. A ding a, kawngka lam a pan ta a, ngawi rengin a lo thlir mai. Kawngka nam hawn tuma kut a lek chiah tihah chuan pawn lam atangin an rawn kick ta tlat mai le. A hnung tawlh dawr a, a rilruah police te rawn lang nghal a. Thatchhiat hmel zetin Paliana chu tho a, amah chu kal pelin kawngka chu va hawn a tum a, mahse pulh a ti hman awr a, chupa chuan mitmeiin room kawngka pakhat chu va thlek a, rang zetin room lam chu pan ta a, chu room chu library room a lo ni a, lehkhabu chhah zet zet leh hnui hmel tawh tak tak te chu a lo intiang ur a, a chhiar vek tawh ngem le a ti sap a, chair ah chuan a thu hnawk a, room chu zau lo a, a thianghlim hle, engkim chu a fel leh thlarh mai. Bawiha weekend rawn hmanpui che ka tum a. Tu nen? Cindy chu inkhai bawr teuh chungin ngam pa zetin a lo pen lut a. Khang kum liam ta chhung zawng zawng khan Vansangpuia neih theih dan mawlh a zawng thin a, hmeichhe tia mawi lo khawpin a chet chang lah tam. Saruaka a hma it awm taka intheh thil pawn Sangpuia chu sangha ang maiin a vawt ruih reng a, itna mitmeng aiah hmuhsitna nen a lo thlir thin. Vawi tam tak a mipa chu a mipatna lantir turin a bei tawh a, mahse a hlawhchham. Vawiinah hian Sangpuia nu a va bia a, farm house ah a awm thu a hria a, a tawp nan tak tak risk a la leh ta a ni. Sangpuia chuan ngawi rengin a thlir a. Cindy luhlulna chu ngaihsan a chak tawh hial. Tun thleng hian amah avangin pasal a la nei lo tih pawh a hria. A chang chuan a thutiam sut a, ngaihdam vek thei a duh a, a tum ut ut hial thin. Mahse, a thinlunga ser awm tawh chu mi thar hlakin an thawi dam a, an nawh reng ngai tih a hre nawn leh si thin. Cindy, ka nupui hual nen kan awm a. Cindy chuan a phone a thlauh tawp. Meng bial kawk kawk chungin Sangpuia chu pan a, a kawr awmah a ṭham a, Ai, dawt a nih chu, dawt vek! Nang hian min kalsan theih lo. Tiin a tawng seh chilh nawk nawk a, Paliana leh nula inbiakna chu lo ngaithla ve vek a, nupui hual a. Kan mihring a teh hrep chu le, a bialnu laka inphen nan min hman a tum chiang mai, ka thlen tir lo khawp ang. A inhrosa ve nasa mai a, room kawngka chu a rawn inhawng a. Duh tak, Cindy hi rawn hmelhriat ve teh. Zaidam zet hian a rawn ti a, rum theih tawpin a lo melh let thung. A rawn pan a, a dar a chul pahin inhumhim tawnna. Aw, a nih loh chuan police pawh sawm vek a chak tak zet a ni. Nang hian maw ka hmangaih ber min ruksak a, zak thei lo nu! Chu nula thinrim hmel chu a tha kher mai. A sama rawn ke tum chu Sangpuia chuan a lo dang vat a, Min chhuahsan rawh Cindy, a ti vawt ruih a. He nula hi i hmangaih a maw? Tiin a ke ler atanga a chhip thleng chuan a rawn melh a, nuam lo a ti ru hle. A thawmhnaw te kha a huh vek avangin Paliana khan nikhua hriat hma khan a thawmhnaw lo hak tir diam a, a lang tawp viau ta ve ang, a thawl hlawm ropui bawk si. He nula hi ka hmangaih awm chhun a ni. A kawngah a rawn kuah a, an din dun chuan an insan hleih viau. Paliana chu a han melh haw a, ani chu rawn kun hniamin a inrin hma hauhin a hmuiah tak chuan dam dap hian a rawn fawp a, a tawp mai dawn emaw tih laiin a rawn duhthawh viau mai. Nemsawn a lo tum chang chang a, Cindy meng phar vel chu a mit sirin a hmu thei a, a tawp a tawpah chuan a tawp tir thei ta hram e. A thaw ham ham a, Cindy chuan mittui tla teuh chungin Inhlim bik chuang lovang, a ti a, a bungrua a la a, a chhuak tau ta nghawng nghawng mai. Kha nu khan a hmangaih che niin ka hria, um zui la that ka ring. Min puih vangin ka lawm e, fawi nuam hle mai. Thawven hmel zetin sofa ah a va thu a, amah chu rawn melh ta reng a. Enteh, mipa dik tak i nih chuan khatiangin hmeichhia i tina thei lovang, ka. I hmangaih mipa chu i ui rehsan thei lovang, a dik em? A ngawi ta hmak a, thil awmzia chu hrethiam tan. He pa pawh hian kha nula kha theihnghilh lova, a hmangaih tih a hria. Mahse nula khan natna lo hnutchhiah tawh a, mipa thinlung sak tak chu a nem thei ta lo a ni ngei ang. Tunah chuan midang an lo kal hma ngei a ka kal a ngai. Umm kal rawh. A thawmhnaw pangai a hah a, darthlalanga in en a chak hle. A hmel a hmuh lohna a rei tawh a, a tla kuamin a ring a ni. Kawngka a hawng a, pawn lamah a pen chhuak ta a, a let leh a, ka lawm e a ti sap a, hawi kir tawh lovin a chhuahsan ta a. Sangpuia muhil lai chu thawm eng emaw hian a rawn ti harh a, ruah chu buakin a bu tlawr tlawr a. Ṭek lah chu khat tawkin a tla reng bawk. Thawm chuan ngaithla chiang a, hmeichhe aw ri niin a lang. Inhnuai lam atanga ri chu lo kal a ni. Tunang hunah tu phiangsen nge maw ni dawn le? Ti rilru chungin a tho va, Cindy nih a ring deuh a, nge kha hmeichhe vawt leh ngeng zet kha, kha nu kha chu ni thei lo ang. A induh tawk ngang ngang emai, kawngka chu a chumin a rawn chum tawh a. Hmanhmawh zetin a va hawng ta a, vawt tih vanga hmui duk chur leh khur hlawk hlawk chungin a lo ding a, mak ti zeta melh reng lai chuan ka lo let leh a chhan a awm a ti a, inchhungah a pen lut ta nghal a. Zorin sang chhuak rawh, nang mi hur hi ka chhawm peih tawh lo che. A nu chuan a samah a rawn kek bu lawp lawp a, ngawi rengin a lo dawh mai. A lei zawn nu chuan elsen zetin, I awm mulh mulh emaw tih laiin i lo thak ru phian a nih hi a lo ti bawk. Chutih lai kher chuan chhantu a nei lo a, a chhungte zawng zawng chuan an ensan a ni ber mai. A patea tak ngial pawn min ti zakin min ti mual pho hle mai. Ka fanu anga en che pawh a har tawh ang a lo ti tawh a nih kha. Ni e, ani chu mi zawng zawngin mi hur melhin an melh tawh a, a hawina apiangah deuh sawhtu leh diriamtu a tawng a, amah lo er a, lo itsik thintute phei chu lawm vangin an tap hial ta ve ang. Thiamthu sawi dawn pawh ni se, tuma'n an awisak dawn chuang lo tih a hriat vangin a tuar tlawk tlawk a, engtikah emaw chuan a dikna chanvo chu la hmu mahna. Kum 19 a hmang mek tawh a, an khuangah chuan Pasal nei rual a ni ve tawh reng mai, school a kal zum tawh lo a, nitin lo lama feh thin, nasa takin hna thawk mah se, a hmel tha tulh tulh a, a nu anga taima leh viak tha ni bawk a, lawm atan pawh miin an duh hle thin, an lo chu ama enkawl a tih thei ang, mahse a pa inah chuan mikhual ang chauh a ni a, kut thak hnawihna chu ni tawh lo mah se, za a phur lo a, fakna tawngka dawng ngai hek lo, a thawmhnaw te chu hlo thlo a inhlawhin a tuak thin a, suangtuahna nei ngai tawh lo a, a duhthusam at thlak te pawh a bansan tawh. A pa thihna khan a deng na em em a, a chang chuan a nu leh pa te thlanah kalin a tap keuh keuh thin. Kohhranah theih tawp a inhman ve duh thin mahse, hunawl a nei khat em a, a hahin a chau ve thin bawk nen. Thawmhnaw tha leh incheina a nei bei tham si a, thian kawm bik a nei ngai lo a, Thantei kha a nuin an khaw thenawmah pasal a neih vangin an pem daih bawk si. Inchhunga dinhmun mitin hriat a nih vangin mi zah kai lo a, hmeltha hle lo phei se chuan chhaihnawmna a tawk fo ang. Rimtu hmu thei a, tu pawh be tha vek a, tumah vui vaiin a siam ngai lo. Tlangval hawklak leh zurui deuh te chuan a khawlai leng te hi Han kuah thuak thuak an tum ve chawk a, mahse zahawm tak, thinrim tel si lovin a lo hnar thiam thin. An khawmi hausa fapa pawn a mitmei hmuh miah lovin palai a tir chawt tawh a, mahse a nuhrawnin a phal lo bur. A chang chuan tuemaw hmangaih nei ve se, a hmangaih chuan rawn ru chhuak daih se a duh thin. Mahse ngaihzawng neih tuma a han inpuahchah ve deuh pawn a thei tak tak ngai lo. Nia, hmangaih la tawng miau lo a, a nau chuan a erin a hmelthatna te chu a thik em em a, tawngkam hlawk tak tak a biak bak tih theih a nei bik lo. Zan khat chu a inleng te zingah mikhual tlangval a rawn tel ve tlat mai. Mahse mikhual chiah pawh ni lovin an khaw high school zirtirtu rawn awm thar a lo ni zawk a, An khaw tlangval te lakah chuan a langsarin a hmel tha a, titi a thiam bawk. Chu pa chuan a rawn rim ta fo a, a nau chuan a ngaizawng em em a. Mahse a nau ni lovin amah a rawn rim zawk thin si. Dik tak chuan Zorini rilru pawh chu danglam ve chiang alawm. Hman atanga lo beisei ruk a lal fapa chu Puia hi ni se a ti ni. Puia pawn a hmuh tirh phat atangin Khawpuiah awmin hna hram te han thawk lo phei se chuan aw a ti vawng vawng a ni. A rim tak tlut tlut avangin an khaw tlangval te pawn an pa pek tan deuh a, a ner phak loh tlangval a ni miau si a. Zorin, hei chen hi kan inkawm ve tawh a, ka rilru hi chu i hriat ka ring tawh a ni, tiin nikhat an thing phurh dun tumin a sawi ve ta a, a lo nui ringawt a. A lai a ni tih a hrethiam mai. A bulah va thu hnai a, Min duh ve tho tiraw? a ti ta tawp a. A kun reng a, a zawh nawn sek takah chuan a bu ta nghat a. Puia chuan a fawp a, mipa a fawh vawi khatna a ni a, a khur thei hial. Puia ngaih pawh a tha na rawh e. Chumi ni atang chuan an inzui ve ta dat dat zel a, inneih hun tur te sawi dunin an hlim dun ve hle thin. Hun remchang hmu thin mahse, sex erawh an hmang ngai lo. Puia chuan nasa takin a tum fo. Mahse thianghlimna chu pasala neih zanah chauh hlanna ni ang tih ngaihdan nghet tlur a neih chu a sawhsawn ngai lo. Khawtlang hriat khawpin an inngaizawng tawh a, a nu leh a nau chuan an thik ni fahmiang, I ler, i za tih tawngkamin an khak fo. Mahse a mipa hmangaih hmasak ber Puia chu a nute vanga then a tum lo bur. Puia sawi danin kum khat hnuah innei an tum a ni. Khawvel changkanna in An khua pawh a kal kan bik lo va, mobile phone an hum ve ta far mai. Ani tan erawh vana rah ang a ni si. Puia phone chu a khawih sak thin a, a khawih dan inzirtir vel chu nuam a ti thei hle. Tlai khat a feh hawng chu a pum a nuam lo hle mai a, chaw pawh ei peih lovin a mu reng a. Puia rawn lut chuan a hmuh mai lo vangin a naute chu zawt a, an lo hrilh ve mai a, nu ber erawh dawrah a awm a, pindanah chuan lutin Zorini pumna vial vial chu va dawm a, a pum chu zut sak a, chutianga duattu a han nei chu a hnuk te pawh a ulh hial mai. Rei pawh nawm hmain a nu rawn lut a, thinrim eng phiarin, Eheu! Kan pindan leh zelah pawh zah zo lovin in lo tawm dun a maw? Ka mit in tih khamna hi a rei tawh, chhuak rawh u in pahnih khan chhuak rawh u! A ti hlawih hlawih a, Puia chuan Zorini dinhmun a hre vek tawh a, mak a ti lem lo. Sawifiah a han tum ngial a, a au bengchheng ngang si, thenawm ten lo lut diah diah leh nghal. Kan mi hurnu han zah lo dan em em hi pum nat chhuan lamin ka mu tia, inleng nei a duh loh vangin hei a bialpa hi room ah ko lutin an lo tawm dun ngam a nih chu. Tiin a ang phian. Thenawm ho te lah chuan an lo awih titih leh nghal a. Zorini chu a zak a, a pum a na bawk si. Tawng a tum a, a tawng zawngin a pum chu a na zel bawk si. A nu chuan Puia nen chuan a nam chhuak a, Puia erawh chuan engmah a sawi lo. Thinrim hmel zetin Zorini chu kai a, a inluah lama panpui ta nal nal a. Damdawi a kawl ang ang te chu a eitir a, tuilum chial te a intir bawk a. Amah ngaihsaka duattu chu Zorini chuan a thlahlel tak zet a, an hming chhe ta sa sa, inruanga awm pawh chu pui a ti tawh bik lo a ni. Na chhawk nei na chhawk hnu chuan an awm dan tur an sawi dun a, Puia chuan la inpeih lo hlein a insawi a, a pa dam loh thu leh hlawn lak theih loh thu te. Zorini erawh a ngawi reng a, Puia chu a hrethiam ve tho mai, zan a rei a, an mu dawn ta, a hup phurh ru hle a, a zam tak zet a ni. Puia chuan a rawn fawp a. Thiam em em in a nghawng leh a awm bawr te chu a fawp dan dan a, a lo mur er er mai. Nupa ang mai ni tawh a inhriat vangin leh Puia ngaihsakna leh duatna te vang chuan hnar harsa a ti a, a hmangaih ber tan chuan a thianghlimna chu a hlan ta. Zinga harh chuan Puia chu lo tho tawh a, tuemaw nen phone in an inbia a, a han inha fel a a va tho chhuak a. Zorin pawi ka ti khawp mai, i lo va haw leh hrih phawt a ngai a ni. Mahse khawnge ka kal chuan anga i patea ka biak sak ang che. U Pui, kan innei tawh anga ka lo inngai asin. Nizanah pawh ka la inpeih loh zia ka sawi kha. Mahse nizanah pawh haw turin min ti chuang hleinem. Sex pawh kan hman tawh kha. I haw ngei ngei ngai a ni. Pawi ka ti lutuk, haw ka thla ang che. A kut a rawn vuan a, mahse luhlul takin a lo thing thla a, Ai, ka haw dawn lo, kan innei tawh alawm, a ti ta tlat a, Puia thinin a tuar ta lo, sehchilh nawk nawk hian, Kan innei thei lo, ka nupui leh ka fapa te vawiin an lo chhuk dawn, a ti ta a. A hmangaih ber leh a thianghlimna lo hlan khan a lo bum a maw? Nupui nei tawh maw lo nih? Chu thil chuan a deng na lutuk a, thawk pawh thaw tha thei lo hial a ni. Engmah ngaihtuah thei lo, a so bulh bulh mai. A hma mipa ding chu a hmangaih kha ni si a maw? Awi lo a duh a, mahse chiang si, ṭah pawh ṭap thei lo. Puia in aṭang chuan a tlan chhuak a, a tlan a, a tlan zel a, chak takin. Puia nen an inṭhen aṭangin thla khat a liam tawh a, mahse ngai a awh thei chuang lo. A pate te inah a awm ren rawn a, a pate chuan a nu bulah ngensakin a pa inah a insawn leh ta a ni. A chhan chu a pate te khawsak chu a harsat bakah a nutei chuan hman ang khan a ngeih thei tlat tawh lo. Nupui nei lai a ngaizawng tih khumi ten an hriat chuan Puia demna aiin Zorini demna a nasa zawk a, a mak asin. A mipa rin em em leh a hmangaih ber kha bum hmang a nih vangin amah ringtu hmeichhia chuan dem a hlawh ta zawk a nih chu. Enge thiam lohna? Thiam lohna a nei lo, bum hmang a lo rin vang khan. Pawn a chhuah pawh nuam a ti lo a, a nu leh a nau lah chuan an diriam reng mai bawk si, thih daih a chak a, a intihlum ngam bawk si lo. Puia chu hua a, Tih nat a chak ngawih ngawih, mahse kar thum hnuah hmun dangah an transfer a, a hmu leh ta ngai lo. Zanrian ei kham chu a pumna lutuk vang chuan a tlu zawi der a, a luak lah chu chhuak ut ut leh nghal. Damdawi pe turin a ngen a, an ngaihsak si lo. Thei leh thei lovin a va tho a, bathroom lama pan chu thil dik lo awmin a hria a, hnuai lam a bih a, Thisen a ni. Ni e, a sir atang chuan thisen a rawn chhuak a, a na em em a ni. Nu loh kal vat teh, Zorini hi! An te ber chuan a ti a. An rawn kal chuan chhuatah a let hlawm reng a, thisen lah chu a put reng bawk si. Nau i lo ti tla ni maw? Oi, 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 a van zah thlak em! A nu tawng ri chu a hre vuai vuai. A pumna lutuk chuan a rawn luah lan leh a, Puia nen an chetsual atang khan thla hnih liam tawh a, thla hmasa khan a thla bi thi neih hunah a nei lo a, mite pawn an nei lo fo alawm, ka rilru hah vang aniang tiin ngaihthat lohna pawh a nei lo a, mahse nau a lo pai vang lek a lo nih dawn chu. Zorini chuan mi pasal a ngaizawng a, a neih theih nana fa pai a, mahse neih theih tak si loh vangin a nau pai a ti tla tih thu chu a khawkhain a khat leh ta. A tan vanpui a chim tak zet a ni. Tunah chuan amah chauhin khawvelah a awm a, lainattu leh hmangaihtu pakhat mah hmu ta lo. Ni hnih hnuah a nuin a sawi sa hrep a, chhuak turin a ti bawk. A ngaihtuahna chu fim tan tawh a, a thinlung nem tak kha huatna hlirin a khat tawh a, a pa in chu chhuahsan a tum nghet bur, mahse kut ruakin a chhuak dawn lo, thil tum a nei ve. Ka nu, zan in chauh ka riah min phalh sak la, naktuk khaw en tirah ka chhuak ange. Zan zana han inchhuah tir chu a ngai ngam chiah bik lo nge, a tawp nan khawngaihna a lantir ve zawk, a nu chuan a lo rem ti ve mial a, a rukin a nui ta sak mai. Zanlai ar khuang a reh fel a, thawm hriat tur a vang kher mai. A mutna atang chuan a tho chhuak them them a, a nute khum lam chu pan ta hriau hriau a. An muttui hmel hle mai. Thosi len chu hlim a, zawi teiin a nu lu chu a nem sawn a, a nu mutthilh ngheh theih zia chu hre tawh alawm. Lukham hnuai a dap rak rak a, chahbi bawr a rawn khai chhuak ta nawlh a, khum bula steel almirah chu a hawng ri rak a. An naupang ber dawttu chu a rawn tawng niap niap a, hei pawh a tawng vai thin tih a hria. Safe chu a hawng leh a, a nu pawisa thul khung thahnem tak intel khawm chu la a, phek nga vel chu dah kir a, a bak zawng chu a ak ta hmiah. Chahbi te dah fel leh hnuah ngaihtha zetin a va mu leh ta a. Ka pawisa, ka pawisa! tia au chul chungin a tei fuh. Zorini chu a thawmhnaw te nen an thawh hmain a lo chhuak diam tawh si a, nu ber chu a mangang tak zet a ni. Tlangval hoin Zorini kalna lam nian rinah an um zui a, mahse Zorini erawh an thlam nam thlakah thlifim dawngin pawisa chu a lo chhiar heuh heuh thung. Tuman an lo lamah a kal tih rinna chang an hre lo a, Aizawl lama pan an ring vek a ni. Zanah thlam atanga chhuakin pumpelh kawngah a kal ngat ngat a, pumpelh kawng chu an khawhnuaiah a awm avangin tuman an hmu thei dawn lo a ni. Tichuan kawngpui a pawh a, motor a lo chang tawh mai dawn a ni. A vannei a siamin rin aia hmain motor a lo tlan a, truck bang sang em em chil a ni zui. Mahse a chuang ta poh a, Aizawl lam a pan ta a, kalkawngah harsatna a tawk lo a, driver chuan a beisei ang tih a hlauh tehlul nen. Pathian thu a sawi zut zut a, a lawm kher mai. Hotel man tlawm te ah a innghat phawt a, engtin nge a awm zel dawn tih a ngaihtuah a, a pawisa chu tam tham viau mah se rei tak a daih dawn lo tih a hria. Sum hmuhna tur a zawn a ngai dawn a ni. Kar khat a awm hnu chuan thian a nei ve tawh a, mahse a thiannu chu KS a ni. Zanah a thlenna hotel ah An lo kal vang a inhria an ni. Hna zawng nasa tawh a, a hmu mai thei si lo. A thlenna hotel neitupa chuan chutia nula awm ta reng chu mak a ti a, a be pawp ta hlawl a. A chanchin tlangpui a han hrilh chuan a lo khawngaih a, a hotel a thawk turin a sawm ta a. Zorini lawmzia chu aw, thil a kal tluang chho tan dawn e. Hotel room nuam ber chu a luh a. A thawh tur chu mutbu vel singsak leh tihfai a ni mai. Thla khatah sang thum lek hlawh dawn mah se, ei leh in leh a awmna te ngaihtuah chuan a lawm tawk em em tho a ni. A thiannu Siami pawh rawn kal fo a, KS ni mah se, a thian neih ve chhun a nih vangin a ngaina a, a fahrah pui a lo ni bawk nen, hotel neitu Pu Rama nen pawh an innel tawh em em a, a khawvel thar chu a hlimpui tan tawh a ni. Kum khat dawn chu hotel ah cheng ta. An hotel ah hian mi changkang leh zahawm tak tak an rawn thleng ngai lo a, KS riahpui an tam ber a, a bak chu vaite leh minaran sum ngah lem lo te an ni. A man a tlawm bawk a, a tawp hle bawk. Bawlhhlawh ngai thei lo Zorini chuan theihtawpin tihfai hna thawk a, a chang chuan mutbu te chu a khawih ten deuh thin. Ei a hmu tha a, hna rim lutuk thawk lo a ni bawk a, a nalh tulh tulh mai. Hotel a rawn thleng mipa te en zui a hlawh thin hle. KS emaw ti tawk an awm fo bawk. Mahse mipa hnar dan a thiam a, Pu Rama pawh chuan ruai fuh a inti hle. An khaw lam chanchin a ngaihven ngai lo a, a nu pawisa ruk chhuah kha chu ama mamawh lei nan a hmang zo tawh a, khawpui nula te angin incheina pawh a ngah ve ta khawp mai. A awl ni chuan a leng chhuak ve zeuh zeuh bawk a, a thiannu Siami te inluah pawh a kal ve fo thin. A thiante chu KS ni mah se a hmusitin a hnual suat ngai lo a, tu pawn an ngaina reng a ni. Zorini it em em tu mi pakhat a awm a. Nula rawn riahpui fo thin, amah chu patling pui tawh a ni nghe nghe. A hmingin sawrkar hna thawk ve a, a ruih tawh chuan a chapo thei far far khawp mai. Zorini pawn a nel lo a, a bul hnaia awm loh dan a ngaihtuah thin. Zan khat chu Pu Hruaia leh Pu Rama te chuan zun in dun a, Pu Hruaia chuan thiam takin Zorini mutpui theih dan tur a sawipui a, Pu Rama hnenah a man pawh pek a hreh loh thu te a sawi a, Pu Rama rui phur chu sum menin a meng tawh a, a lo hnial lo khawp mai. Zorini room lamah a kal ta vut a, Engmaw i sawi a? Ka taksa ka hre lang maw? A sawipui zak na nge? Ka taksa hi hralh duh ni ila, i hotel a thawh hi a ngai lo vang, Zorini chuan a ti phiar phiar a. A thawhna pa mahni se a zah duh tawh bik lo. Mipa hrim hrim hi hnaih loh hram a duh tawh a, bum a lo ni tawh a, tumah ring lo, rin pawh duh hek lo. A awm awmin a awm ve tawp a ni mai, hrem hmun a chhuahsan tawh a, chu chu a tawk alawm. I ngaihtuah chiang lo nih chu, Pu Hruai hi mi thil phal deuh a nia, i phut zah zah pe thei ang che, amah bak i mutpui dawn chuang hleinem, a pai khut khut a. Ka room atang hian chhuak rawh, retheih vangin thi dawn pawh ni ila, ka taksa hi ka zuar lo vang, a ti chang rat. Zorini luhlul zia leh tum ruh zia hmuh chuan ti luih chi ah a ngai bik lo aniang, a chhuak ta hnu hnu a, a hna atanga banah vo dawn pawh ni se a duh zawk dawn tih a hria, tin a ban a phal teuh lo bawk. Kar hnih a liam hnuah zan khat a chawi kham chu a lu a na deuh a, mu turin a room ah a kal a, nachhawkna ei a mut a tum mek lai chuan a kawngka chun lo kik a, a va hawn chuan Pu Hruai leh Pu Rama an lo ding dun a, an nui sawng leh nghal. Mut ka duh tawh tiin kawngka chu khar a tum a, mahse an lo dang tlat a, an rawn lut ta a, khum an thu a. Enge in duh, ka lu na deuh a, naktukah min be mai rawh u, a ti a. Bawihi, i nalh zia hi i inhre lo a ni. Zanin chauh min riahpui la, i duh zah zah pawisa ka pe ang che, Pu Hruaia chuan a ti phawr phawr a, a ding khawng zawt. A va ngam pat a ve. Nge zuam awmin a awm ve reng zawk. Ka duh lo min chhuahsan ru. Vawikhat lek te chu a tawk case an tam alawm, va dawr mai rawh. Police ka phone hma hian chhuak rawh u. Parama chu a pai chhuak khut khut a, Zorini thinrim hi a hlau tlat. Vawikhat an hotel a ei siam pahin a hnute a deh sak tum a, a thinrim che vel vang khan tih thinrim hi a chak lem lo. A nei siam pa kha hnar thi zawih zawih na hlap a nih kha. Pu Hruai, nang pawh chhuak rawh. Bawihi Hruaia hian a saseh a thlah tawh ngai lo. Chapo zet a ti chungin a rawn kuah a, a lo nem sawn dawr a, mahse thahrui a lo nei phian a. An inchai ta thial thial mai. Zorini thinrim chu al leh ta phat mai. Dawhkan pawh dawh chu thei leh thei loin a va hawng a. Chemte hria hmel zet chu la chhuakin Pu Hruaia nak vei lamah chuan a vit ta thawih a. Pu Hruaia chu thal huang a, a nak chu dawm vung vung a, thisen kai luai chemte keng chung chuan Zorini chuan a melh kal mai a, kawngka lam chu a ri rak a. Parama chu a lo dang sawp sawp mai, a ke te chu a khurh nasat vangin a inkhawng hlawk hlawk a. Nang, nang, nang hian i that a ni, sehchilh nawk nawk hian a ti a, a hmai a hup a, Zorini chuan chemte chu thlauh a, enge tih tur ber a hre lo, tual a that ta reng mai. A thinrim alh chhuak hi a thunun thei ngai lo alawm. Police ka phone dawn Pu Rama chuan a ti a, ti suh, phone suh tiin a va pawt a, Pu Rama rak chul avang chuan room lehlam a mite pawh an lo chhuak a, Engkim an rawn hmu ta vek mai. Mahse a hmeichhia zawk chu Siami inluahpui Ruati lo ni hlauh a, Zorin tlan chhe rawh. Police rawn thlen hma hian vat vat a ti a, amah chuan a kai thla dawr dawr a. Zorini chu harh chhuak thut ni awm takin a che ta vat a, Police te laka biru turin chu hotel chu chhuahsan ta a. A taxi hmuh hmasak ber chu a phar nghal a. Luh rawk rawk pahin Sihhmui lamah a ti hrawk a, ni e, hmanah a thiante nen Sihhmuiah an picnic a, Sihhmui picnic spot thlen hma kawng peng chu kawh pahin thui vak loah sawn farm a awm a, farm house lian deuh a awm a, nuam tak a ni. Hmanah kan zu ruiin ka mi kawp pa khan hotel a kal a duh tawh si lo a, hetah hian kan kal tawp a, farm house enkawltu hnenah pawisa tam tawk kan pe a, kan riak tawh, la kal leh tur a ni. Tia thiannu pakhatin a sawi kha a mang a nain a hre chhuak zuk a ni. Police laka bihrukna tur khawp a rin ngam a nei lo a, a thiante pan dawn se KS mai an an lo hum ngam a ring lo. A thiannu hmun sawi chu pan phawt a tum a, a chhuah dawn khan Ruati khan rilru fim tak puiin a purse a rawn pe nih kha, mahse a purse a pawisa dah hi chuan rei a daih dawn hauh lo tih erawh a hria. Taxi driver chuan darthlalang atang chuan a rawn melh zauh zauh a, pachum biang buang mawl hmel zet a ni a, company pengah a thianpa nia sawi an phur thla bawk a, zu rim a nam nghal hak mai. Hlauthawng thei dinhmunah a ding tawh lo tih a hria. A thil tih pawizia kha a hria a, tual thah em em chu a ngaihtuah ngai bik lo asin. Mahse. Kha mihring hur herh lutuk thunun nan chuan kawng dang a hre mai lo a tin ni. Engtin tak Parama khan police hrilh ang maw? A thlan fim bawl tawk tawk chu a hui kiang a, Nula ah zu kan lam lawk dawn a, i lo kal ve duh em? Hmanhmawh tawh nak a laiin, Duh lo. An phun dun sur sur a, driver chu chhuak a, rei vak lo ah a lo let a, an tlan leh nghal a, phun chung an pel fel tiah. Kawng zau lai deuhah chuan an ding a, Ka hmanhmawh viau ania nelawm loh zet hian a tia. Zu hi lem sek kan duh a, nang ang nula duhawm lutuk kan phur bawk si che a. Ka hai i a ri nia, ka hria alawm, Sihhmuiah chuan eng ei tih dawn a, ka pa ka tlawh dawn. An rawn melh dan chu duh lo hle. Mipa hi mi hur leh rawp huam huam vek an lo nih dawn hi. Kal tawh ila, an lu tan tlan tan leh a, motor dang lah chuan tawk tam lo viau leh nghal. Kawng peng kha zan thimah chuan a hai mai angem? Ding lam chu a bih ngur ngur a, motor chu ding leh dawt. Driver thianpa chu lo chhukin a bulah a rawn thu ta a, han titi pui vel a tum chu a ning ru hle. Taxi lah chu tlan muang lui ni hian a hria a. Chu pa zu rim nam huam chuan a kawngah a rawn kuah thut a, a lo insang mar teuh leh nghal. A kut chu a phih thlak sak a, thip zetin a melh a, a chimte keng tel lo chu pawi a ti tan. A hnute a rawn ṭham leh a, kuai thluin a rawn fawp ta nawk nawk a, ten hmel zetin a nam kiang dawr a, an insual chu ni deuh nghal mai. Taxi chu ding a, driver rawn chhukin a rawn lut ve nghal a, an pahnih chuan an sual rawn ta, a au lo va. Ngawi rengin a bei let mial mial a, driver kapah chuan a theih tawpin a tlawh zawt mai a, a vial nghal ngawlh ngawlh a, a mittui te chu a tla pur thei mawle, a thianpa erawh a tawh khirh ve zek a, a samah a kek nget nget a, kawng dang a nei tawh lo, a beng chu a na theih tawpin a seh leh ta mai a, a au tial ruan mai, rang takin a tlan chhuak a, hma lam panin a tlan ta chiam a, kawng peng lo awm hmasa berah chuan a peng lut tawp, zan thim a ni a, duh leh khang mihur pahnih te laka biru hrihin khaw en hnuah farm lam chu a pan mai ang a ti rilru a, a thaw hlawp hlawp mai, mahse mak takin a kawng zawh chu lo dik a, hla vak loah in ni awm tak leh light chu va hmuh a, gate rinawm hmel zet a hmuh chuan a ner sawk mai. A lawn liam lai hmutu chuan a nuih zat ve khawp ang le, hah zetin a thaw hliam hliam a, in chu thleng tep tiin ui bauh ri a hre ta, a hlau chu a pe tek dawr a, a thil rah chu a pial thut a, a awm tih pawh a hriat loh, a vei lama tui khuah vawt zetah chuan a tla lut ta bawr a, tui hleuh a thiam lo, a nu hmu a thim ta. Chumi zan ber kher chuan a muhil thei mang tlat lo a, engin nge mawlh pawh hre lo. Khawpui thawm bengchheng tak pumpelh nan helai hmun hi a pan kha a ni a, nizan lamah te kha chuan a wine in vang nge a mutui hle si a. Library room ah lutin lehkhabu chhiar tur a dap a, a rilruah a lut der si lo. Coffee va chhuang a, a games download thar khelh tum a. Laptop a on chiah chu a ui Hunter a bauh tuar tuar leh hmeichhe rak thawt a hria a, rang zetin pawn lamah tlan chhuak ta nghal a. Hunter-a chuan tuikhuah lam chu milin a bauh char char a. Tuikhuah a mihring ban rawn lawr hiang a hmuh chuan hamhaih miah lovin a kawr phelh sawk sawk a zuang lut ta nghal a. A thawmhnaw huh zawr hnuang a hlih sak lai chuan a rum ṭiah ṭiah a, dim deuhin a hlip a. A taksa nalh zia chu mak a ti hial zawk. A kawng fek rat leh a mawng bawr vawng lah poh deuh tarh si te. A hnute bu nalh leh it awm zet vang chuan a chil a lem khawl a nih kha. Mahse, hmeichhe rawp huam huam a ni lo a, che thei lo hmeichhe chunga mipatna hmang chi lah a ni hek lo. Chu bakah KS pawh ni thei. A thil ngaihtuah chu mah pawn a awih lem lo. A thawmhnaw a hak tir a, a panga sa deuh nia hriat vangin na chhawkna a tulh lui a. Chu nula lah chu harh chiang si lovin a rum ṭiah ṭiah reng a, gate kha lawn liam chu ni phawt ang a, chhun lamah chuan gate chu hawng ṭhin a, zanah erawh a kalh thung. Nulain a chanchin tlangpui a hrilh te, a tual thah thu te a hrilh khan mak a ti lo. Chu hmeichhe hmelah chuan huaisinna leh tumruhna a hmu tlat alawm. Engvanga tual thattu chu lo hum nge ni tihah a inngaihtuah buai viau. Mahse, kha nula puisui lo zet kha hum tul a ti tlat si a. A chanchin kim chang tak a hre chak ru hle. Mahse, a zawt duh bik lo. Cindy hnawh bo nan a hmang leh ta kha nia, a hmuia fawh khan a tim ve hlek a. Mahse, Zorini hmui lo nem ta sawt avang khan a fawp zui zel ta nih kha, a fawh nawm zia kha khawiah tak ka lang maw? Police in an man tawng em? Chhan chhuah chakna a nei a, a duh phawt chuan a ukil a biak sak thei. Amah in ve nan tual a that tih a lantir theih phawt chuan hremna a nep dawn tih pawh a hai lo. Mahse engvangin nge lo buai ve chiam? Kha nu khan dawt a hrilh pawh a ni thei. Ngaihtuah tawh loh tumin a mai mitchhing a, mahse. Engvanga lo let leh ngei nih? Awki chuan ngaihnaw a bei teh chiam loh. Hetah hian ri lo te ka awm thei ngem? Pawisa pawh ka peng che. Huh! Pawisa a? Pawisa i nei tawh lo, a huh zawr vek tawh. Ni dawn tak, hetah pawh hian ka him loh maithei, ka chhuak kha kawngpui ka pawh hmain tawngthawm ka hria a, nizana min phurtu taxi driver aw kha ang ka tih vangin ka va hnaih deuh a, police pahnihte nen ka chungchang an lo sawi ni. Nizan chuan khawilaiah ngei chhuk. Peng thlen hma mel khat vel a ni maithei. Police chu an rawn lang thuai ang. Nang hian i lo hrilh. Shh! Inchungah chho rawh. Tunah! Kawngka kik thawm vang chuan phawk zetin an inmelh a, rang takin inchung lam chu a pan ta a. Enge ni ta, nangni meuh heta in rawn lan tak. Pu Sangpui nia tih buai che chu kan hreh viau na. I farm ah hian hmeichhe pakhat a lo kal miah lo maw? He nu hi nia thlalak chu hmaah a rawn lek a. A hmel tha kher mai a lo ti rilru thung. Hmu miah lo mai ngawi teh nizan khan Hunter-a chaw tur sih hmuiah ka va lam a, kawnga ka tawh hmeichhia kha a ni thei ngem le? A hmai a khuh hlun mai a, a hmel erawh ka hmu chiang thei lo a, engvanga zawngin nih hrim hrim le? Nelawm zetin a lo ti a. Nizan zan tirah khan Emilia Hotel-ah pa pakhat tha a ni a. Chu pa thattu chu he hmeichhia hi nia rinhlelh a ni a. Tinge in rinhlelh? A that lai hmun awm em? Awm chiah lo. Mahse hotel neitu khan a ringhlelh a, amah lah a tlan bo nghal mai bawk si. A zia lo hle mai, nizan te khan lo hre tawi la chuan ka pui thei tur cheu nia. A pawi lo e, i mi hmuh chu ni ngei ang. Taxi driver pawh khan Sihhmui lam pan tum angin a sawi tak alawm. Kan lo ti buai chia min hrethiam dawn nia, kan kal leh phawt ange. Inchungah chuan a car chho pawk pawk a, Zorini hlau hlawp zeta lo thu khur der der chu a va pan a, Engkim a tha, i him e, a ti sup a. He pa hi misual chu ni lo niin a lang, Cindy chungah tih loh chuan. Khawpui chhung hi an dap chhuak vek ang, khawi lam ngei pan tak ang. Ka hre lo, Remi tih chuan hetah ka sawm che khan i hnial sia. Nia, mahse ka i Ok, he in hian enkawl tu a mamawh tho alawm. Mahse engchen chiah nge ka hum dawn che? A mitmeng hriam hraih chuan a mitah tak a rawn melh a, a thaw cham lo chauh. Chu tak chu a buaina a ni. Tlanchhe dawn pawh ni se, khawi hmun mah a tan a him lo. I ngaihtuahna ka hria. Nia, engtia rei ngei tlanchhiat thei ang tih a i buai anih kha. Police ka biang a, an hnenah inpel a, chuan ka duh lo! a lo ti tuar a. Jail a mitthla. Jail a damchhung hun hman ai chuan thi a duh zawk hial. Min sawi zawh tir ve phawt la mawle, ka ukil ka biang a. Engkim ka bula i sawi dan ang chiah khan i hrilh anga, a nin a pui ang che. Mahni invenhim nan i that a ni lawm ni? A ni em? Aw, mahse that loh tur kha ka ni sin. Inchhir a hun tawh lo. Ka sawi kha ngun takin lo ngaihtuah ang che. Tin, he inah hian rei tak i awm theih ka ring lo. Ka chhungte lakah ka hum reng thei lovang che. Ka hrethiam alawm, a ti sap a. Muhil rawh, a chhuahsan ta daih a. Eitur siam rim tui tak chuan a mumang nuam tak chu rawn bawh buai a. Inhnuai lamah a chhuk thlah a. He pa chet dan hi mak a tiin, misual tak nia lo ngaihna te kha a dik lo tan tih a hmu thiam chho a. Mahse a bialnu chunga chet dan Ni lo ka nu, ka u hi ka chunga thu nei tur a ni tawh lo. Ka duhthlanna a ni, tiin phone in a nu chu a lo be mek a. Tim daihin choka lam a pan a, a thil siam chu a tui hmel kher mai. Tukthuan an kil dun lai chuan a nel awm loh kher mai, boruak chu a rit churh mai. Ka lo ngaihtuah a, i thurawn kha tha ka tia, Zawitein a ti rat a, a rawn melh kawk a, a ngawi leh daih, nuam lo a ti kher mai. Naktukah ka hruai ang che, zanin chu heta i riak ang. Nilengin library room ah a tawm a, enge ti ang tih ngaihtuah chungin inchhung chu a theih ang tawk a tihfai a tum a, tih tur em em phei chu a awm lem lo. Chawhnu dar hnih velah chuan Hunter-a bauh tuar leh motor brake tuar ri chuan thawm a rawn siam a, hlauthawng zetin kawngka lam chu a melh a, a rawn inhawng rawp a, a inkal emaw a ti a, nula nge nu tih hriat har tak, hmel tha em em leh nel awm loh zet si hi a rawn lut ta a, Khawnge ka nau? A aw chu chang kher mai, a mitmeng thip ram chuan a rawn melh kawk leh nghal. Hnung tawlh pahin Library room chu kawk a, chu nu chuan amah chu rawn panin, Nang hi tual thah thu buai vanga police zawn mek kha i ni tiraw? A dik em? A lu a lo bu nghat ringawt. Thinrim eng phiarin a nau awmna room lam chu a pan a, Saw hmeichhia saw heta awm ve i phal sak a maw? Engvanga hum ngei nih? A ti tuar tuar a, a tan chuan ngaihthlak a hrehawm tak zet. Hahdam rawh ka u, dam dap a titu hmel chu va hmu thei lo mah se. A mit thlaiin a mitmeng dum tha tak muanawm riau si kha hmu thei a ni. Tunah hian police ka call dawn a ni. Ti suh, ti miah suh, a lo ti sup a. Cindy bulah i nupui hual angin i lo sawi a, Sentei beng a thleng tawh tih hria em? I thil tih pawizia hi engvanga chhut hmasa lo nge maw i nih le? Tunge Sentei chu ni ta ang? A bialnu maw? A thinlung na zawk chu mak a tih bakah a duh lo ru hle. Sentei chu keiman ka bia ang, saw nula saw, ka kutah dah rawh, ka ching fel thei. Police kutah hlan rawh. Chu chu ka ti ngei ang. A u chu a zah hmel hle mai. An pahniha lo chhuak chu khur der der chungin a lo hmachhawn a, Enteh, eng ang hmeichhia ngei nih ka hre lo a, engvanga ka nau farm house a tlan lut ve ngawt ngei nih ka hre hek lo. Ka hriat chhun chu tual that tui ni tih hi. Chuvang chuan hetei chen ve hi a rem lo. Ka nau hi khang i hmelthatna hmanga hnei tum a nih chuan i hlawhchham dawn tih hre bawk la. Ka nau hian thla thum liam hnuah nupui a nei dawn a ni. A nupui tur chu nangmah ang lo taka hmeichhe nun nem leh pawi sawi lo a ni. Duh tawk rawh. A aw chu a vawt raih a, a u hmachhawn zawnga rawn din pahin min chhuahsan rawh a ti leh a. A nauin nula thla vang a hauh viau chu a thinrim kher mai. Zan khat lek pawhin chen dun ka rem ti lo, Sentei ka rawn tir anga he nu laka tanga veng him tur chein a tawk ka u. He nu laka ka buainaah hian rawn inrawlh suh, Sentei chu tunah ka mamawh lo. Sentei ka nei lo i hlau tak tak nge, i pasal company tluk chhiat i hlau zawk? a ti bung nghat nghat a, a lungawi vak lo tih chu a mitmeng atang chuan a hriat theih. I ka englo i nunau inkara inrem lohna chawh chhuah hi ka tum a ni lo a, ka chhuak ange police station ka pan nghal ang. Nang kha ngawi rengin inchungah chho rawh. Rawn titu hmel chu a hlawhawm em avangin hreh zetin inchung lam chu a pan ta a, engtin nge an inbiak zui dan a hre tawh lo. Ka u hi chu mi hriatthiamna ngah vak chi ni lova, room tukverh a dak voh voh chungin Sangpuia chuan a ti sup a, Ka hrethiam alawm, dik tak chuan engvanga kei hi min hum ngei nih ka hre bik lo, a sawi zo chu inchhir nghal. Chuti chu ka puih chei duh lo a ni maw? Anih chuan i chhuak thei ang. Zanriah chu aman a siam ve a, ngawi rengin chawi a siam a, an kil dun a, tawng lovin an ei dun mawp mawp a. I bialnu nena in inkar kha a chhia. Rum zeta rawn melhna avang chuan a tawng tawp chawt a, wine a thlit chu a hmaah a rawn nawr phei a. Vawikhat chu hotel-a thawh lai khan zu a in ve tawh, a in thei phian lehnghal. Mahse, a lu hai leh luak chhuak vangin a innawn leh ta miah lo kha nia. Chu pa tih beidawn chu a hreh em si vangin wine chu lem thum vel a han lem a, tui a ti phian. A hriat loh karin a lo in zo der a, thaw tum chu a lu hai chiai chiai avang chuan a thulh ta ngawt a. Chik zeta rawn melh rengtu chu a va en let ve a, an mit intawng sak avang chuan Engtin a mun hian a awm a, zangkhai hui leh thawveng riau hian a lang a, sofa hian ka mu tawh ang khumah mu tawh rawh a ti niah niah a, a sam chu zut a zut a, thaw hak pahin a bulah a rawn thu a, hmangaih i nei tawh em a rawn ti thut a, a nei lo, tumah hmangaih ka duh lo, bum hmang vek in nia, tenawm bawlhhlawh a ti nawk nawk a, a mita nuihzatna lo lang chu a hmu lo der tlat. Amah pawh hi bum hmang tho a nih hi, mipa chu ni nang vek a ti rilru a, a rawn pawm thut chuan a ti ham haih hle. A lamah a kuai her a, an inmelh dun ta ran mai. Hetianga mipa hmeltha a ni tih a lo hre ngai lo a, a mitmeng de sar sar chu phurna vang a ni tih a hrethiam ve tlat. Han mu tawh rawh tih pahin tal chhuah a han tum a, a tukhum sama rawn ṭham pahin keimahin ka mu dawn lo a ti tham ṭuak a, a hmui chu rawn fawp a, a lei lum hiamin a hmui vel a rawn hawl niak niak chu dan tumin a hmui chu chip tlat a, mahse a rawn duhthawh thar thut na chuan rei a daih tir thei lo chiang hle. Zo zeta inchung pana a pawm chhoh lai te chuan dan tumna a nei lo. Sangpuia mitmeng de set chu a melh ngawt ngawt a, khumah chuan nghatin a rawn bawh nghal zat a. Ramsa ang maiin a sa seh tur chu huam hauh takin a sua sam a. Dimna tlem pauh leh a nawmna chaw so sang ni mai hian a lo hria a, a thawmhnaw zawng zawng a phelh kim vek tih a hriat chhuah meuh chuan a tlai tawh tih a hria. Mipa taksa lum ham hamin a rawn delh chuan a lo rum nghat a, inmamawh tawnna so sang zet chu engtia dan beh tur nge tih ngaihtuah turin a thluak chu a fim thei tlat lo. Zawr i nalh tak zet. A beng bula thaw ham ham chungin a rawn ti a, a maimit chhing diar diar a, mipa tam tak chu a lo hnarin, Tual hial a thah phah ni lawm ni? He pa lakah hian a vui khatna a tlawm ringawt ang maw?